pangpar ni ma bungrukna kan mi swala chat li sa chuan message hon lo tlar thladul maya group tel lo pu in somthum don chu ni nge yang chu pa pui chu aler ve shep don ani hi a atam jok mei chen he na tangin ani a makka ti jok tak ero tu ma ming pa ngai taka sef juk nei hau lo chuan an minga chin chha dan nge moni zo boi ke pha moi ukal jei sipisiali ti angreng te ni nok mai mi pa ming po chu tiang deuh thau chu dong zela pati a ti in number pe dia dia ta a thian te hawan ni mai mel dong zela nu te i ti ringot po palin tun mai lo betu ming chu dong zela nu te i chu ti na sefa hong kher lo po in message chu char theya ila thleng lo mi ti te song hi ni abial nu ni ka ring deu ka en kwal mai mai lai chuan dong zela nu te i chuan lo phone a ka da rang khop mai arik zo nuwa po chuan ron tinon li a ka ti ngai na shalo chuan ka switch off do ne moni ka tir ru a ma se kan mi swala khadam do ina box si a ambial nu ni chuan chanchin lo hril sak po chu a tha thawin ka hria kol chu ka changa ka tung chia ti a chuan mei che onel faran lo hian tungai ming arun ti ngal thora ka chang mai lo soidan tur ngai tu a ka ngoi vung lai chuan evi sakalo bia arun tinon li a dam doi ina oma hei a phone a thei ngila zoi angreng dewa ka ti lain dot sei kherangai lo khoi veng mi ngei ni a arun ti le zata mi la chu ti dang lel le nga la a ke chu min lo pot chat le in ni na rei to em alo ti le a mai chuan a ni lowe man mo de vin dam doi inan kala a phone a thei ngil ringo talom ingai angkha ingma omlo ke chu a mel shat ve mai chau kanya ka ti deuh tu a le lam thom chu re vung mai naktu ka ka pele tang in thla rung deuh chuan ka ti le a ani vel tak chu a ti le hluk nuwa a met top maka ka ho chungin phone chu ka mela min ring me alo ti na emoni le a thik thu pe cheve hle ni don kha kamu hil nget hlei theilowa mu chhuak viau si in ka har le thina ka panga kham hle a ka sil ur mai boka chu wang chu nyang kamu tui lo khop mai dar nga vela chuan ka har kar to a kala thau chhuak pe ri lo nutei te nu pa po dar sari tlang an thau le chau dona tho ma pu in ti tur em om lo boka ti in ka phone a eng mo ka en kwal mai maya dar sari dona nutei thau chhuak thom ka shat vele ka thau ve wata ka han thu chhuak chu ka taksa chu na zwal hle to ka mung bormul chu sil onga hetiang chuan ko le sa po ke kortai tha ka nuam vak don lo ti achiang reng ka in phi fai mul line pon lama nutei pangpar tui pe chu aphun lak thom ka sia a ka wa chwa ve nak chuan ni zan lama kan sul nu kha lo wa mu chu ni in kho enga han en ta ka chuan nimin pia lama nutei pangpar phun thar na lai vel kha lo bel huna pangpar trak te pot lu noi mai bok tu ti nge moni le ka pangpar phun an rap cheve kalom ka pangpar khoi ja tu hian min huat na nei ni khopang tu poi nge ka soila chu ka hrader si lo atinya ni a ni zan khan ka tel ve ngei bok si a then phei chu ka del chhiat te po om ve ang chu wang chuan ka soi ngam bi khau lo a cheve ka lo ka wati chuan run le hoi wata awai chuan chelowe helam ho hin rap cheve ka ti in min lo ko mu wata kanir nang ringot to miriam I phone a recharge arania parwata lo tho chwa ken ron ti chuan in chung lama ka lut thwaya ka ru matanga zai ron ri ka sha dwal chuan ka phone ni lo ti ka hre thei nga la ka ven chuan dong zela pate 60 lo ni a ka chang lo he phone hi ama ka mu mai lo ni pu in henry ka pe ang ka ti ru a college local e mang chu mo nutei nen e rong kan bola lo va in siam ro min ti wangin ka pui rei lo ka in siam mola chu ti lai chuan khuma kan mi swala phone chu ari tluk renga ngai tha tum pu in ati hlei thei lo voi som do na ri to kaning lu tuk chuan chan tumin ka va ena ka in lai ta ka lo phone tu chu henry ani tlat kala rang khop mai hello le lama mi chu ron tong luk lo thoma ri nak naka min tam mel khop mai hello ka tinon le a rin zwali mi henry an ron ti chuan ka nui heu ringot ai miriam kanya ka ti le wata e ni don take miriam a phone ti bowi motia ni zana min lo bia ti ka lo thei ngile lom mole zang khai deuh hian a lo ti a nia kan ina thei ngila ka ti ve thora ka lai deuh don mai eng tin nge nyang o ka ron ho chho mai don si lawa ati chuan college kal donem ka lo ti wara o done loking mai ro o ati le sata ka ken tur thu ka shil ve mai bok henry nen kan in hu don wange kalan nal lo mol ka hlawa ka in chei po ka bei uluk khop mai ka sam ka ton set to chu ka thla le nu a mor tlem her kirin makeup ka hnoi thali a
kekor tai thak tum lo zet to khan ka jeans kekor mar thaber chu ka haboka t-shirt var le sneakers nen dar thalanga ka in en chuan kalung oi khop mai thingtlang nu la ho ain ka vuna no nal sok ti kani khatni khan ka chiangam sak to a kan class ala mel tha ka mu po ka shelo in cheina thumno po ka nei tha thokata zeb rol lovin ka konfi ve tak zet chu I turin nu te in min lo kawa in siam pe ataka wa chuak chu nui sang min lo enin ivan chelo chiang alo ti hloya porwa ta pon min lo nui sanga min ti lai lek lek mai apron hi haro ikor var si a amomi tika yang ti pa in nu te chuan a apron hrian lai chu min lo pe sok soka kan thau tlai bok nen man mo de vin cho ka eya sing felangai lo ka lo ti ang nu te in ati le takna in ka ti fel pui thawa kan in pe chuan dar kwa hnai viau to nu te nen scooty in kan in phur thla a tlangwal ho chuan an hut om che ma se ma te hengla ya chuan ngai zong nei du mi alo tur nei tlak takan mi alo ania khopui mi inya nang chu wangin ngai zong po khopui mi nei la tha keima tang hian ni hunga thingtlanga pasal nei chu ma huna eng lo khovela jim du lutuk wang deu takhiana ti thlabor bora kan nui mai thung bial pai nei tu em kha ati le chuan nei ri lo ka ti ve maya ipa khan in e ti emo katia ati le chuan kan in thena ka ti le tola twanga chungchang chu thui tak soi ka du lo nu pui nei don boxi a chu tiang thlenga soi chu ka thana ve deu ilanau panga ngai zong nei na hun chu la tamalom izir lai chi angai to ari ro o ka soi to angkhan henglai tlangwal hoklak mai hi chu in chai bai tir lo la ru nei te vin tur nang phei chu I mela tha a ifin via wangai ati chuan ka lo nui haka ania lom zep lawa chuan ka chuang chen ya in kulei sa poila lar hat don ma se ka soi kha rengla ati le luama nu te thil soi chu om lo ti viau chung si in hriat nuam ve tak zong ani mel tha ti a soi hi chu ka hlo ve fo kan college kal na ma sa apo khan fresher mi satan contest turin kan SU te khan min soma tuang khan ka tel phal lo khan ya min du der tu po ka nei ve zula ngai zong het ka nei wangin ka in khar krip thin le thung ani kha veng lun lai kan thlen chuan dor lian deuh kota kan dinga nute in kuwa le eng I lo le ya hand sanitizer ke in ka lei ve bok poisa pek tuma ka bek ko hon lai chuan ka bek chunga kan mi swala phone chu lo rile to a phur de vin ka en takna in Henry ani lo wang chuan ka met top maka dong zela lai chin te bokan ni miss call la chu som pariat se tom le man to kapi te in ko ta re lo te kan dinga pona ka pu le than pa nilum ai lo thu chuak chu bia in tlaya chok lo eyang ti in ka shila pute nu puipo in chunga tanga lo chuakin in bang har do nem alo ti vara vo in chu last period ka neya ka tlai deu mai thei dar thum pel vela ka lo ho ang ka ti ve wata kan tlan chwa le hnu chuan dongi khabyak thiam ngai chi nya ipute la hi ti thiam na samai si a an hne na omte chu ti na mai ni don lo bu thlei pui thiam mang si lawa an chang che box si a I ha via wang ipai na lo sui tir po khan ka hu phur pui khop mai chi a I parwa ta bula om puyang ka ti chuk chu kalom nu te chuan ti sap sapa nu te hi om lawang ti ka hlau thin tuna ka chen a hian kalung oi hle bok tlaya chuan auto in ho phei mai la zana len pa in kan lo hwa yang che nu te in ati chuan chuin e ve don lowa mi ka lo ti sata min som ve hlei nem du le pathian ni a chung kwa in kan e thladon ya naktuk zinga kan tho ma anga scooty khali zeranga hengla ya chuan motor tam lo boka I khal thiam wat mayang ati le chuan ka phur khop mai rivak lawa college kan thlenga gate tangin nu te in min let san le a kani ni na chawani wangin tu ma mel hrat wak kala nei lo kani khatni po khan ka classmate me chi ho khan min en shrek shrek ringota min biak tlang nel tu man om mang si lawa an polite lo ka ti tak takani eko class ka wathulut chu an lo thu thap to a tlar ma sabera thut na ol ka pan lai chuan min lo thlir thap ni mai in ka sha ka thu fel or ti a mi pa pakha thilo kalin lo in son thar kha mi ini alo ti wara ke ka lo bongat thong zomwana kanya class CR ti pa in ka bula lo thu a hang le mel thalem lo takani kuwa se sen so boka ziari manam ram bok khoi college atangin ngei lo in son ati le a GSC ti songin ka chang kabula chuan ron thu kher lo se ka ti ru khop mai chuti line mi pathen kha chu kalam hoin an ron nui tha hloma riwak lawa pathum hian min lo pu in ka do kana chuan athen an lo thu ka ya zo na min zot mol hlom engtin ngen ko che khoi ve nga ngei ti ang reng te ni ka chan ma in pakhat chuan miriami ti roi ming alo ti le a ni khat ni khan professor khan min zota ka soi to a lo sha ni mel
CR chuan khoi venga moi alo ti le a forest venga ka ti chuan an nui tha hloma iwa hlave engtin nge local pakhat chuan alo ti le a ka chan lai mekin ka hnung lama tangin mei che pakhat chuan zo erika te hi chu o chik san hmu to hi chuan an buai sia enga tan ma ti chuang lawang che u alo ti hlaka tu ber nge zo erika po chu ka hrelo chuta pakhat chuan inveng lama khan kan oma idu chuan ka phur ho angche alo ti le a phok zeta ka lo en line khopui nu lani kha o chai bai du lo mai ro erik mei cha bok chuan alo ti le a min be mek tu chu zo erika ti chu ni hmele kapi te ina vo in chu ka hodona ngai lo mai ro se ka lo ti chuan ka bula CR thu chuan khoi veng ngei pi te chu tu ngei pi hming alo ti ve le a ka omna le kalna turvel han soi dot chu thil ti chi ni in ka shelo mi an ron bor to po chuan ka omati nuam lo hle to I sota kona ka ti deuh tola vengla ya mo alo ti le zela ka nui toy tak ringot vengla ya ke po ka omalom lo ti tu chu CR bokani ka thon ti pik riawa omson hlom se ka ti tak zet to ipi hming soila ka hre mai thei ati le chuan thok la hak chungin ke ena chuti la ya man mo de wa henry lo lut ka mu chuan ka ding hlwa ya iwat lai ve ka ti lai mekin kan lama lo pheya mundanga pan hlau zetin ka lo hu ya a hoi kwa le zet nuwa ka thutna a chuan ron in no phei ve a CR chuan alo be sok soka in chanel takan ni mele asira henry thu chu ka wathlek le thina ala ya chuan ron thu se ka ti angreng ma se ka som ngam hau lo min lo enin min noi suka a in chei phei chuan tlangwal mel tha le chelo takani I thlenna rei to em kalu kalo buhngata ka ngak rei lutuk chi a kalu san che ti in dot ka soi thor mai mi pa hau chuan zo nan nei ti ka hailo chuta ka bula thu CR chuan ibial nu mi aron ti ta cha renga a chan na chu ka hre hu phur nge ni le lam ko hui wata tu lo de fin ka bek ka hai ringut bok soi chi lo henry anati chuan ka lo masin o ka va in wata kalam huin abyang sum langra hian min ron nuya ka nui let ve lo thei lo me che then khat lo lutin sartluanga local an ron ti ta ka chuan kan do kana thu te chun tho thwaya CR chu a tho ve lo mulania ka hlo ni heta lo thu ro ka za thei lo chho in henry chu ka vati ringuta aron tho chuak ve mai bok henry akila khan thu ro nui chunga CR in lo ti chuan tho du mi alovin akila chuan bang hengin ka thutlata alaya henry alo thu chu ka nui sang boka ala rim tui em sui asam dum hlap le kircha chu nai tak en phei chuan a in me tak zet kan classmate mi padang ti anglo takin avuna ngowara alang sarbi khle bok phone chui lo kingem kalama lo tol nei shot pa in alo ti a phor ngal mai ka tum chuan nakina min pedonia alo ti le wangin ka phor tabi klo enge I u chu ana ka ti vele a anjek sona dam doin cho cheu mai a thin chhelu tuka ka ompui thiam lo api le pazaran an ompuya ati chuan ka bang bo dewa heta hian chung kwa inin omem ni a kalo ti he ho a o evi sanu hi hemi khwa hi nia keima tak hi chu aizol khwa kania ma se heta kom tam jok ati ta ka chuan kaman thiam ve ta chia a phone call da isia nurse number di la du'a tukina ka vakal pon na lo thin rim hlura noi suk suk chunga ti chuan kalo nerna nga dam lo chung po a nurse lo la mutai pe ni chuan ana vak lo ti na a ka ngai nangni pani hi in ngai zongim khek me wa CR in lo ti le chuan henry nen kan mi ta in tong chiang khop mai lai za thian min ron nuya anui mel chuan ka tir la fan rai mai in ka sha professor lo lu tak wangin kan soi zui talawa ka kaltir ni anwam lo ka ti ang kha chu vo in chu ka ni tabik lo chan ka nei ta a ka in ngai lecture kan ngai thlak lai chuan ka be ka phone chu arun hur le dar thina ka bi zok lai chuan zo buai ti hne na tangin ko la lo lu ta in ko sui set to lovin henry chu ka pe thora met topin alo akmak thung class kan nei zo chuan thut khomwan na hun tak ngel po om lo PA class nei tur hawan lo lu wangin kan chuak sanga kama a henry kal chu ka zui ve thor bok aron le hoi thut lai chuan lai che tak kani lasi in ve du em aron ti ta hlawa kalo orang te sin o country na chuan mi an lo nuala ke ni pani in zui lut chu min lo en du hlom ngang maya henry chon lo fiam zau bok kan thu fel or ti a mi parwal hin lo luta ka tum lo deu ka hotel nok mai kha zana mi te kha ka thut na sira tuk ver lam chu ka hoivuta ka om chunga mi chu phurang zai takani ma sele ka mu she ho chuan kalaman ron pan tatlat mai in herremin tuk vera chuan ka dak wanga
min hulo ram sela kati ril ruk lain pakhat chu Henry bula ron thu a atong zui borbora midang pani ero kanung chi athutna a chuan an thu thunga lo in thup thei zia zang ani to lo lukola hi tinge biak thei mi alowa ti pa in Henry bula thu chuan min ron thek dak daka a phone a call lowa tlai in local donem Henry chuan alo ti ve sata kal chu kan tum zan in engtin nge kan don ti in hnunglama mi te chu rona chuti lai chuan kanung chi athu chu Henry ne na kan in kara tak lo dakin chiang faran hian min lo thleka min ti phuna sa em mai bok nui hiawa chu nei chelo ve a then tha chunga ti chuan midang zong po chuan min lo en thapa bial nu thari nei lo asir bera thu chuan alo ti ve li a chu pa chu khami zana ka hroka min rek tu ngei kha ni ti ka hailo ka mu chian ber kha ni miawa miriami ni hi kan then omte ina kha na lo thara Henry anati chuan lo thei lovin ka hoi chuangai ta inji baila ti pa in asirami chuan akutarun phartla ta lom mole she deuh chungin ka hoi chuaka akut ka von lai chuan min ente vung vunga kila chu ka tirila khurna sa le hle to kanin mu to email hi ka mu nu yang riau boy mail na karun ti chuan kanui toy tak ringota min hra chuak lo ram se ka ti tak zetani ila mulawang alo umna la reilo Henry analo ti lewata chu pa chuan min la in chik viau thung rei endu lovin mit kala sun ngal thwaya chuti lain kan hnunga thu te chuan ka daran run kheu zau reng bok zore makania asira thu in ron ti chuan toya ti in kaudon ya kan hnung lama tang chuan an ron ti sawa ve ringota che si de zore ma chuan ti hluka he mi te thian ho hi tu ma ming pa ngai in an in kaw lo ani don hi lo hoite ti pa in ka dara min lo nam deuh soka ka han hoi zok lai chuan akut zung chalin ka bia nga ron kok soka alo nui vor le ngal chu pa chu man zana meichha in shok bo kan nei lo ti tu ngei kha ani wani thlak lu tukin ka mel an hre to lo hlau mai makeup war lu tuka ka man wange moni don le katan ero lom tak zong ani siding pu yani kha Henry an lo ti chuan ka buhata si de ti in ko don ya zore man lo ti ve bok min shelo ti ka hria tak wang chuan tle min ka thlangam ve ta dewa pa ngai taka nui ero la har hle min hre chuak le thu tang ti po chu hlo du takani an tung borbora an lu ru ring hlom hle bok an melan dan le an in chei dan atang rengin tlangwal fel takan ni lawang ti lang renga Henry cha chu an thian ho jinga mi pa ngai chhun ani mai mele siding pu lo jok chu lel chan chwa ani a bete a emo chan bete ti inan ko thung an ni chu kan semester an ni lawa kan senior chi an ni wangin kan mi mola po kha an semester ve thoni tura ka ngai lu ma in vazulokila an ti wangin re lo te thu in an thole thwaya Henry chun som ve takna in akal du lawa o abial nu omlainia pakhatina ti chuan nui tho chungin an kal chuaka an kal yam ta chu kalo tho hwai mai an shelo che ni don kha nui sok chunga Henry anati chuan ka hlo thon zia chu kalo ti hapa lausu engtin man ti lawang che an swal bik lawania atile takna in an swal zia kha ka mu ve tlat to lo chi ni nang min rek hlum lo chau zo ka ni khamole lasi kan induna Henry chu fel khop mai anui du in biak nom takani zirlai chungchang te kan soya le kha thiam thei takani mel boka anti ti du zonga tangin kamil chi takni in ka hria karwali ni hodu ina kan rak chaudon lo na in thomnula a ho chu ka ngai dona ka thla pa don chenia hoi hom ze thiana ti a kapi te ina cho e don lo ni ila chuan ka hnial mi alo tur vo in chu kapi te ina ho ka nga ya nutei te pon lo chukang ka ti lai chuan alu bu ngat ngata naktu ka kan lo ho chho to anga kan karwal thin don ya holampo kan in thural thiang chui du chuan min ron pa dewati in nel om ze thian min nuya ka hnial hau lo nui hiawa an lo ti chan chu ka hre chiang ta khop mai nui mela putrang chu thuran anui moi bok political science class a po kan thudun li a kan inzui deuh chot ani berang chu thian dang po ka momo don lo top hi ka tiril ru a me che thian kom ai chuan mi pa fel tak thian nei chu ka du dan po ni reng nu nui te anga thian tha kom turan umte ni si lo chuan thian nei kher chu mamo in ka in shelem lo dar thum le chan ve ve la class ka nei zawa ka subject lakhi last period ka nei deuh veka zirtop ni a cha ka bang ma ve thei don zirtop ni a chuan dar ni ve la ka bang thei thungang Henry nen chuan kan class nei dana in ang deuh veka ati zia don riawin ka hria bana po chuan kapi te veng thlengin min thla a baika kan han in phur chu kan in me hle in ka hrele peka korwar kan ha ve bok nen min hutu te po in me min ti an me la lang reng tlata
ama hian engtiang takin lo ngai ve angmo ibial nu mi ti a an zo na la kha a chang mu mal du mi alawa chu tak chuan ngai to na mak deuh min nei tira min lom lo ran bik mi alo ti ka hre thei tlatani kapi ti in kot kan thlen phei don chuan an then dor kota kanu u pusanga fanu umoi te kan to ka min lo nui tho maya biak katum uk na in kan tlan pel zui mai bok nen ka be man talo ambai ka ti din ralin phone number in pe ang o Henry chuan alo ti zata kan in din chit lai chuan umoi te lo phei ve mek chu ka wa mu a Henry an ka phone number type mual lai chuan alo thleng chop chil ve mai bok lai viawi ti lo chuan riru nuam veng thung last period in elo umoi te in alo ti wara ke min en lovin Henry chu en dai loya ka number lak zo nu a Henry atlan chwa rwal chuan ka hnung changa min ron beng do pa kalo sil ong bok nen ka aya chiam ringot nangat ngat takani khapa kha ka ria mei nei se tamin mel pa ina ti zuya o nu te then omami ni kha ka ti po chuan min larin hlel mel khop mai engi mo om chiang ati ta renga teu lo mai ka ti takna in kanui mel chuan a hril fia viawani che kang chu a chhiat lo kha ati le rama ke ka lo nui mai thung umoi te chuan cho lo e ve don ani mela in chunga lutin kapi hovin e rong kan bola kapi chu kalaka lo lom vak lo tak taka ka tlo khat ati dewani mele nute iti ina ka om chho nu in kala tlo le me alawa avuina chu om ka ti ve reng mai nute te nu pan zuk lang le to bok nen an laka lung oi lo na ka nei mo lo ti hiala ka kal thei lo chan boina e ro hre ve hau lo pute nu pui udongin an huana an tamalo la a voksare pathak turin umoi te nen kan thian ngal mul mola kapute nu pui udongi hi pite ti lovin udong ti hlirin ka ko thin kan an tam then sa chu cho to liana da in pona tuize ma chuan sil turin kan choi chhuaka thingtlang num na chu tuirin ngai ve mi alo hi ni tuiren thiam lo ti taka du to ka tuiman tur om hian nom ka ti thin Miriam ani de then omatlang wal kha mer tha ka ti zoite in umoi te in run ti sar sara a chelo ve reng mai ti zong in ka changa Henry chu tu pun chelawan ti in ka ring sa hrim hrim kalo kal ve chang hian ka hmu fu ngai lo lutuka ni tin i mu thei bik sianga anuam don bik mange nui pat pat chungina tile a alo ngai zong ru deuh ti na emmoni a fel lutuk ka tile maya a fel chu ka ring lo ma se ka du ve thlot ke chu mi pa fel lutuk hau hian min lem ve lo mo in ve zau zau thei bet boy deuh hian min hip zo ka a tile a in an lo thei ngei mai ke chuan mi pa fel rui lo ti lo le nung chang thatak hlir ka du a siam that chop ngai tur ti angreng laka chuan in ham boi lo ka du zok bok kalo biak don che mi kati chuan anui hok hoka iti za thla ki a ba ka ngai zong nga lu tu kan tia wa in rol ve ka du lo ki ai na no pang zok le nga la ke ni te chu adu po min du ve lawang ti ba no ya eng thil nge mo soi nya chu le Henry chu le lo mel ka lo tia sin a fel lu tuk bukin ka sia ka ti hapa oi ka soi hre thel e mai a bai ka run phur tu che kha lom Henry te chu ti chuan min ti bang bo hui mai ni e Henry ani lom ni soi ka ti ha a nuya za em le nga la ka hriat swalim moni khapa kha ka ti lo ka soi jok chu aro fa pa lu kol deuh pa kha ti mau mai kanui toy tak ringot ber kher chuan i engtin nge khatiang te thai ti thei zo ka ti deuh hluaya kan mi swala chungchang le ka lo soi chu ni in chelo lom in kolesa senior most kan ni lai khan kan junior anya kan classmate chawin kan star na sa thei lutuk in swala rat boxya kan lo tran ruvena sa thina lom sport na te hian field sira kan semester mi pa hau nen an in ti boy se atung mulmul lai chuan kalo ner nang nanga kan mi swala chanchin soivel chu nuama ti mel khop mai ka star tak tak lai kha chuan ani te ina ka ron chhongun ania o ma se ngai zonga nga lu tu kan tia ka tui to vak lo an soidana phe chuan ama du tu piang hnar ngai lo ani pui zel then ti kalo nui hoka ani la chu thu tak phian mai boxi chu tiang ani te chuan nang po hnar don lo che chu indu viau te chuan bo zui ve mai tur alom kalo ti fiama ka zaki ti song in min chang in chunga kan lu le hnuwa umoi te in pute fa te hawa bwala ke ero kapu nen tv en pa in blackware kan her thunga kapu ti ka ngai thla ni berang chu ma de wa zanra kan eya chume siaman thiam boka ka e por khop mai nute te nu pa pon lo thleng thlar lo kan chume mu chuan nute in cho bar thale ri umoi te in la ho chori su alo ti vereng bok nen dar somrik don thlengin kan lenga
kan holama chuan nu te nen scooty in kan in phura parwa ta ke in ho thung muddona Henry a message ka dong nol mai zinga lo chho tur thu le kan kalrwal thei tur thu ron soya nui varvar chungin a message chu ka chang le ta naktuk lama ka hak tur mol mai chuan kariru lo azui tabok ka be sei ang ain college pon wam donin ka hreto be sei pung deuh thur ani ma zo kang chu zinga chuan min lo lam tange ya t-shirt pola ha a ke na sen nau ka hathung cotton ke kordum kan ha ve ve a vo in po kan in rem le pek viawani ni dang ang thawin a fai na mel thasora anui mel hmu tur om reng bok mi padu le ngai na tum takani kan class chu soilo kan college sa hian ama thluka tha kala hmulo reng reng mei chedang te hian chu ka ngai dan chu min tom pui ve em ti phei chu ka shelo tlaya chuan aro nen an lo ho chawa kan mi swala eropi te inala chamri ni mele message in kan in kom zuina sa a ni din kan in phur chhuakin kan in phur hole a chu tiang chuan kar kan mangrala chhun lama in zuya zan lama kan in biak zui ringwang aniang re tak thian in kom to ang mai kan ni a fel ema kom ngei lo thei poni lo henanen hian inin ngai zong ve dewami ti a parwa tan min zo chuan ka phana saviau mai ani po pa in lo zot ve thawa in rin ni a kan then umpa lo leng la chuan kamau nu hwal te min ron ti ta vela nu te inui thadu vak buk si lawa ka in thlorong tak tak ani tlaya pangpar tui ka pek lai chuan scooty khal kan zir don ami nyang ti in nu te in min lo zot khawa kot zola chuan in nor chhuakin kan zir duna ati ngai na chai ka hrelo then umte gan zakung ka su cheteu maya a phun tupa in hmu sela engtin tak nga yang mo Henry lo chuak chuan min lo en vung vunga kung chawa khan zir ula thiama ul du zo ka sin alo ti a min lo en ringwang chuan ka ti thafak ngam to lo cycle po khal thiam lo line scooty khal chu ka thiam lo hul hwala ka ti cheleka ka on ani deuh zel sita po thulovin ka ding le ur ur thin Henry nangman han ti pui mai te nute ina ti ta ka chuan Henry chu lo phei fata kong chawa khan kan ti don ya ati wangin forest quarter hui omna lama chuan kan in phur chawa tlang zol thlengin kan han kala tlanga chuan tawar sang deuh hi oma airtel tawar ani ome Henry an min zirtir ta ka chuan asoi fia thiamin min shil ngun pei boka kaman ve ta dewin ka hria balance ka thiam lo ka ti line steering mang thiam photla I thiam chuan balance chu har lo a ti sam eta ka hnunga min si che ta thut ba ka steering ka von na kut chu aron von nan ve boka thola ka toy du mat mat khop mai ma se anwam ka ti tak zet chuta ka beng bula ron kun nain naktu ka veng thlanga lengila aron ti zoi supa